chỉ bây vek ule với in chú bus soạn pa in nursing home kan hatho dan tla kui ka karon shil ve don chewa Mizoram lama chang thei ka chuan sha cha tam tam non ti ka sha a chu na karon share don cheu ni chuan kan hatho dan hi shift thumin kan chena shift khat na hi jingdar sari achanga chundar ni thlengania chundar ni le chan ve thlengania chuan PM shift kan tia PM shift hi dar ni achanga zandar kwale chan ve thlengani ve le thungani chumo chuan night shift hi zandar kwa achanga jing atuk dar sari le chan ve thleng kha ania cham hetian na thok tura kan kal hian kan hanin endor zunga hanover ta ni chuan breakfast te kan han sem masa a chuan breakfast kan sem zo khan NGT te kan fit le a chumi nuwa chuan damlo te kha kan damlo te hi atlang pui thu in kumsom ruk chin chunglam hi ani tlang puya pitar le putar te chungte enkol tu nei lo te le an chungte na an enkol man lo te chen chu damlo na tak tak te ani wangyan an fa te an chungte hian na an thongai china wang hian lama tu te anom lo china khami wang khan nursing home a hian ron da china ti chuan NGT te kan han fita kan han showera chuma hun hi chu lo ral chak khop china an diaper change te kan tia chuan an BP te kan chika chan an mani te hi activity sang te kan nei pui china ni chu chan ekhanin break hun chung hi darkar khat kan nei boga du chuan chan ve ang khan kan la theya break hi masela tlang pui thuin darkar khatla khi kan ta na lok zo kan tia chuwang chan darkar khat hi kan hla a cho kan ei pa hianin tlemte chol na hun kan nei ve thei pha a chu kan du tan ve ka wangin chu tyang chan kan in siam re mai chin ani chuan kan break zo hi chuan PM shift tu te an lo kal le to china te khanin PM shift tu te ne khan kan endor zunga chan rei lo te tea break ka kan pui le ni chumo thimi zo chuan kan ho to chan abak zong kha chu kan all ve thei to kan du namhun ve la te kan kala ma se kan chaw ve thei lu tu ka da karya chumlo chatlawa kan tho china wang khanin chawana ve ni chu wang chanin kan ho hi chu kan mu ve top zela chuan nursing home tuna kan nursing home a hi chuanin elder hi mi som paruk kan neya le lampang A le B side tang khan kan chena ke ma ni B ka hi chuan A lampang a hian mi som panga plus isolation room kan neya B side lampang a hian elder hi som paruk an nei ve thungani tuna karon soi ang chin ho hi chu kemani nursing home a kan na tho dan bi kan ya nursing home sang oma kan ti dan te in ang lawa chen khat nursing home ate chuan 12 hour shift in an kala 12 hour shift akal te hi chu kar khata ni thum an off thei ni chumo chuan kemani 8 hour shift akal ang chi hi chu kar khata hian voi khat cha day off kan nei ve chen ni Singapore na tho hi mizo te tan hian cha ka ti em a keman ka ngai dana chuan achan chu lo te alo that mai ba ka environment te alo cha thil tam tak kan zir pha a mi te hianin Singapore kan oma wang hianin kan nun te kholo tura te an lo ngai be china ma se tyang hi ni lawa nun kholo na hun hi kan nei lawa ni kan ha tho hi a ha thak em a ti mayang kan chawa kan chwa ve chang kan video upload te kan thil ti ve lang kha chu hei nuam kan ti kan va hun toy te kan va man na nuam lai ang kha kan lo post ve china ni chu khami wang khan mi te hianin nuam ti ve tura te ha min nga ya ana tholam panga hian a ha tha ka ma sela asum lak nu hi chu acha a chu wang chan ka recommend to pa nursing background nei tan phei chuan apply hi all sam le zwala tuna phei chuan lo te hi man ai khan a lo chale to zwal zo ka ni chumo ngan chanin nursing background nei te GDA certificate nei te khatyang pe ka chuan lo apply chur la lo mi zau te hi local chau la
ti hi kan du thu sa mania ngun nom mei ba ka asum le pai alok na hi ya lo tel ve cheu ula ti hi ka du sak na cheu ani ti kha milo sha sak cheu dunya chang ka video te milo thlir sak le cheu chin turin kalo ngen bo ka cheu bye bye ule. Doors are closing.